kumhni mi jailai kai peng chu amita chetul tula mi chu na ti the em ya pa hi nei bang lal kum sum hi peret mi le anu cheng mai the kum sum hi pang mi ni a the em wangin paisa te kan kho min chu chuan in no te chun en te thina amin in khwa mu thei nan chuan treatment po anti mun to hle maya ma siam ziom chong lo ni apa chuanin afa pachunga terling chu ama bang vek angin sei ni apa nei chen na chu te kho mu thei tak lo chuan ya thimek zel ni hria afa padam thainan chuan engmah ti thereng nei sei lo palak thlak lo ber ni hria ni